Thlirtute in zavain chibai ka buk a che u. Tun tumah chuan kum 2015 a tih chhuah thriller drama movie Adulterer tih chu kan thlir ho leh dawn a ni. Movie lo intanna ah chuan Samuela chu a lo lang hmasa ber a. Samuela hian nupui lo nei tawhin a hming chu Ashley a ni a. Chumi ni chu an inneih cham lo niin Samuel chuan an nu tana thil engemaw tihsak chu a tum ve reng bawk a. Mahse chutia an nupa an inbiak lai tak chuan Samuela chuan an hotupa hnen atang hian call hi dawngin ani chuan hnathawh tur thuah hnih lai mai a neih thu leh a tam ve thawkhat viau tur thu hi a rawn hrilh a. Chutiang a lo nih takah chuan Samuel chuan a nupui tana ruahmanna a lo neih lawk tawh pawh chu sut lehin remchang danga sawn mai chu a tum ta zawk a. An office lamah chuan Samuel chu lo thleng phei leh tawhin an thawhpui nu pakhat Lolai chu a rawn lang ve bawk a. Anni pahnih chu thian inkawm ngaih leh inpawh tak an lo ni sa reng tawh hi a lo ni a. Chhunah chuan Samuel-a chuan a nupui surprise nan tiin pangpar bawr mawi tak keng chung hian in lamah chuan a haw a. Mahse inchhunga a luh hnuah chuan a nupui chu a hmu zo ta mai lo. A pangpar hawn te chu dawhkanah chuan hung thain thutnaah chuan a thu hahchawl a. Mahse le dawhkanah chuan Ashley bag lo awm chu hmuhin khawiah nge a nupui chu a kal ang tih a hrethiam lo hle a. Ashley phone ah chuan call chhinin a nupui phone chu inchung lam atanga lo ri chhuak chu a hre thei ta. Inchung lamah chuan chho den denin a thil hmuh chuan a bar kheih chiang kher mai. A nupui chu mipa dang nen lai khum belin nuam an lo chen dun lai chu a phawk ta mai a. Samuel chu a thinrim hle a. Inhnuai lama a dah se lai chu laiin a nupui leh a uirena pa chu kah hlum nghal mai chu a tum tawh a. Mahse la che chhuak mai lovin a thinrimna chu a insum hram hram a. Zu te chu la inrui te tein a nupuiin mipa dang a lo inhawlh tirna hmun ngeiah chuan a silai nen chuan chhovin Ashley-in an pa a hmu thut chu a hlau kher mai. Amah ang bawkin a mutpui pa pawh chuan Samuel-a chu a lo hlau hle bawk a. Inthiar fihlim mai tuma chhuah a tum lai mek chuan Samuel chuan a silai chuan chu pa chu a tin ran a, kalsawn hauh lo turin leh an zinga awm ve reng tur chuan a ti lui a. Chu pa hming chu Damian-a niin Samuel chuan an pahniha thu tur chuan hrilhin a nupui chu an inneih champha pual chuan duhchakna a hlan a, a lungte chu a chhe hle a ni. A chhan pawh a nupui chuanin amah ni lo. Midang a lo mutpui vang leh nuam a lo chenpui vang a ni a, chu pawh an inneih chamah kher leh nghalin. Tichuan Samuela chuanin Damian-a chu zawhna a zawt tan ta a, a nupui Ashley-i nen chuan engtiang rei nge an lo inhriat tawh thu chu a zawt a. Damian chuan thlaruk kal ta atanga an inbiak thin tawh thu leh online-a intawng an nih thu te a hrilh bawk. Samuela chuan, A nih leh, kan nu nen hian thlaruk kal ta chhung zawng atang chuan mipat hmeichhiatna chu in lo hmang dun char char thin tihna mi? tiin a zawt a. Damian chuan a nupui Ashley nen chuan vawi hnih thum vel er awrh bak an la mut dun loh thu a hrilh. Chutiang thu a hriat hnuah leh ngat phei chuan Samuel-a chu a thin ur zual a. Ashley lah chuan hreawm lo ti hlein a lo tap char char ringawt mai. Samuel-a chuanin Damian-a kuta zungbun lo awm chu hmuhin Ani chu nupui nei tawh a nih leh nih loh a zawt a. Damian chuan nupui leh fa a neih tawh thu leh tunah pawh an nuin nau hmeichhia a pai leh mek thu hi a hrilh a. Chutah Samuela chuanin Damian-a englo chu a nupui hnenah hian hmuamsak leh turin a ti a. Mahse Ashley chuan a theih loh thu lo chhangin Samuela lakah chuan ngaihdam a dil char char a. Mahse Samuela chuanin a nupui ngaihdam dilna chu a ngaihthlak sak duh lo. Damian englo hmawmsak leh ngei tur chuan a ti lui tlat a. Tichuan Ashley chuan Samuela hmuh lai ngei chuan Damian-a thil chu duhthawh tak hian a hmuamsak a. Chutiang thil chu Samuela chuan uluk takin a lo thlir a ni. An zawh fel hnu chuan Samuela chuanin Damian-a wallet chu a check sak a, a chhunga pawisa lo awm deuh ṭun chu a hmu bawk. Samuela chuanin, Engvangin nge hetiang zat zat pawisa hi i rawn ken chhuah a? Ashley hi man neiin nuam i chenpui thin em ni? tiin a zawt a. Mahse, Ashley chuan pawisa vang ngawr ngawr a nih bik loh thu leh chumi chu amah Samuela tana guitar leisak a duh vang chauha Damian-a chu mutpui a nih thu hi a lo hrilh a. Ama neih sum atang ringawt chuan guitar leina mai tur pawisa a nei si lova. Chuvangin Ashley chuan Damian-a chu sum tlem azawng a dil mai zawk hi a lo ni. Samuel-a chuan a thil hriat tak zawng zawng te chuanin a rilru chu an ti hrehawm hle a. Thil hriat chhuah neiin Damian-a chu Air Force lamah a thawk a, chu chu Samuel-a chak ber pawh a lo ni ve tawh thin. Mahse, buaina hrang hrang avangin Air Force lamah chuan a lut thei ta lo mai zawk hi a lo ni a. Chutah Damian chuan Samuel-a'n Air Force a zawm ve duh tih a hriatin ti hian a hrilh a, Kan hna ang hi i zawm ve duh a nih phawt chuan lak luh dan tur che ka hria, keimah puihna atangin tiin a hrilh a. Mahse Samuel-a chuan Damian-a'n chet a tum a ni tih hriain amah kaltir chu a tum hauh lo va. Damian-a nupui chungchang chu a zawt leh a, tunge a hming tih ang reng te chu a zawt kual vel a ni. Damian-a pawh chuan a nupui hming chu lo hrilh ve maiin ani chu Jasmine a nih thu a hrilh a. Tichuan Samuel-a chuan, I nupui hian midang lakah i lir bosan thin a ni tih hi hre chhuak ta se, engtin nge a ti ang che? tia a zawh chuan Damian chuan a nupuiin eng thil mah a tih dawn loh thu leh engkim a hriatthiam thin thu tein a lo chhang a. A hma pawhin a nupui nen chutiang lam chu lo sawi dun fo tawh thinin a support em em thin zawk thu a hrilh bawk. Thil chi hrang hrang an inzawh hnuah chuan Samuel-a pawhin thil thar tam tak a hriat belh phah a. Chutih mek lai chuan a hnathawhpui Lolai khanin Samuel-a chu rawn biain khawiah nge a awm tih leh chaw chhun ei tura ina haw a, hna a a kal leh miah lohna chhan te chu a rawn zawt a. Samuel-a chuan Lolai hnenah chuan in lama buaina eng emaw chin fel tur a nei avanga office-ah pawh a rawn kal hman dawn loh thuin a chhang a. Lolai nena an inbiakna pawh chu a ti tawp ta nghal a ni. Samuela chuan Damian-a chu tih tur tuksakin a nupui Jasmine-i chu bia a, engkim hrilh vek turin a ti a. Damian chuan duhthlan tur dang a neih loh avang chuan a nupui chu call-in thil engkim chu a hrilh fai ta vek a. Chutah Damian-a nupui Jasmine-in a pasal leh hmeichhe dangin inlaichinna an lo nei dun a, sex hial an hmang a ni tih a hriat chuan a tap nghal zawih zawih a. Damien-a phone chu Samuel-a chuan lak sakin a nupui Jasmine-i chu a va biak sak a. An pahnih chuan an kawppuite hriat ve loh thil chu sawi dunin ruahmanna chu an nei dun ta a ni. Chutah rei vak lo hnuah chuan Damien-a nupui Jasmine-i chu rawn thlengin Damien-a'n a nupui a hmu chu a hlim hle mai a. Mahse Jasmine-i chuan ruahmanna dang a neih vang zawk hi a ni. Tichuan Jasmine-i chuan Samuel-a kawr hak lai chu hlih sak nghalin An kawppuite hmuh lai ngei chuan sex chu an hmang dun ve ta sak a, an kawppui ve ve te chu zirtirna pek hi an duh a ni. Jasmine-i leh Samuel-a te sex hmang lai Ashley leh Damian-a te chuan an hmuhin hrehawm an ti hle a, insum zo lovin an tap bawrh bawrh mai. An kawppui ve ve te chu an thil tih lai chhunzawm tawh lo turin an hrilh lawm lawm bawk a. Mahse, Jasmine-i leh Samuel te chuan an thusawi chu ngaihthlak sak duh lovin an thil tih lai chu an chhunzawm char char a. An zawh fel hnuah chuan Jasmine-in Samuel-a hnenah chuan, Tunah chuan a ni saw i duh dan ang angin i ti thei tawh ang. Kei chuan pawi tihna engmah ka nei tawh lo. Kan tan chuan Damian chu mithi a ni tawh, tiin a kal chhuak zui nghal a. Ashley-i chuan hrehawm ti leh mittui luang zawih zawih chung hian Samuel-a hnenah amah chauh chu a hmangaih awm chhun a nih thu leh ngaidam tur hian a dil mawlh mawlh a. A naupan laia a thil tawn rapthlak tak tak chu sawi chhuakin a pa hotupa in ani chu mipat hmeichhiatna lam hawia a khawih tawh thu te chu Samuel-a hnenah chuan a sawi a. A pa hnena a sawi ve lahin a pa chuan promotion hmuh a duh avangin an boss chungah chuan engmah a ti ngam bawk si lo. Ni khat chu Ashley-e chuan a pa te hotupa fa chu lo pahin ani chuan pawisa a pe a, nau chu titla mai tura a hrilh thu te chu an pa leh Damian-a bulah chuan a sawi chhuak a. A nupui chungchang kimchang zawk a hriat hnuah chuan Samuel-a pawh chuan hrehawm a ti thar leh em em a, an zavai mai chuan thil tihsual an neih vek thu hi a sawi ta. Tin, Samuel-a chuan a revolver chu lawtin a mu pakhat hi a thun a, chutah silai chuan intinin, A thiam loh chang ber chu a vanduaiah an tan mai dawn thu hi a sawi. Tichuan game chu an tan ta a. Scene dang lo lang lehin Lola-i chuan Samuel-a te in lam chu rawn thlengin kawngkhar chu a kik a. Mahse tumah chhangtu leh hawnsaktu reng a nei lo. Kal mai tumah a inher chuan Samuel-a truck lo inhung reng chu a hmu bawk si a. Chu chuan Samuel-a chu inah a awm ngei tih a hriat theih phah ta a ni. Inchhung lam chu a rawn lang leh a, Ashley, Samuel-a leh Damian-a ruang thal reng chu a rawn lang bawk. Samuela chuan Damien-a ruang chu an in hnung lamah chuan a phum tha ta a. A nupui Ashley-i chu lo thu mai maiin zial a lo zu khu hlarh hlarh a. Thil thleng te chu a hmu ve vek bawk a ni. Chutah Samuela chuan Damien-a a phunna bula Ashley nghawng awrh lo awm chu a hmuhin thil hriat chhuah a nei ta. Damien-a chauh a tihlum tura a ngaih kha a lo ni reng reng lo va, a nupui pawh chu a kiangah a awm tawh lo va. A tirah a nupui leh Damien te a that anga a suangtuahna kha a tak taka thil thlen dan zawk a lo ni reng si. Damien-a nupui ko pheia sex a hmanpui te pawh kha a suangtuahna a mi vek te an lo ni reng zawk si a. Thil thlen dan chu kan thlir tak zawng zawng te kha a tak engmah a awm lo va, Samuela ngaihruatna a mi vek te an lo ni zawk a ni.